Le Kohhran hote a hmasain Lalpa Isua hmingin chibai u le. Hei rin loh deuhin nizana kan pastor in a sawi ang khanin tilai hmunah ka lo lang leh a, tun tuma ka lo kal hi Imphal pastor LS-a hianin pastor Liansanga hian ani hi Gauhati lamah te pawh A fate anga en a ka lo zuk ih tal tawh na te a ni a, chu chu a ni. Eh zan khat tal chu ka bulei riak ve dawn nia tun tum ei lo kal chu tia chu chu riak hman lo khan tilaiah ka farnu zarpui te a an lo khawhar eng emaw nen khanin An hnen hi ka la tha hlel zawk si a, chuvang chuanin ka kal ka riak ta lo mahse Pathian remruat a lo liam chu zawk a nah. Nilai ni khan thlawhna ka miss ta a, then in atanga Aizawl pan tura ka kal kha Imphal-ah ka riak ta ni. Chuan Imphal-a ka awm chu hei ka fannu Zarpuii hianin A lo chho leh teh ti laiah hianin mi pakhat a beisei ka nei leh tlat mai pan turin i taksa thilah hian a tia, ka lo pan a, a lo Pathian remruat viau niin kan hria nimin te pawh kan pan chu kan lawm ve viau mai a, chungte chu min hmuh inrin tawh loh hnua min hmuh leh takah chuan kan sawi tel ve hrim hrim duh nih chu. Tichuan, tukinah rawngbawlna hun tha deuh mai te kan han nei ve dawn a, theih ni sela inril tanna, in tui halna zawng zawng te chaw han pek ve theih chu ka chak em em a, mahse ka phak tawk a tam lo a, chutih rual chuan Petera lehkhathawn pakhatna bungli chang 11 kan chhiar chuan, Mi tu pawhin thu a sawi chuan Pathian thu te angin sawi rawh se. Mi tu pawhin rawng a bawl chuan Lalpan chakna pek ang tawk zelin bawl rawh se tia chuvang chuan vawiinah hian ka chakna neih ang angin ka bawl ve ang a. Ka chakna a lo tam deuh a nih chuanin a lawmawm a liang a, a lo tlem deuh a nih pawhin kan inhrethiam zel ang a. Amaherawhchu vawiinah hian thusawi tur kha tam tak ngaih pawimawh chu ka nei ve a, engpawh ni sela, Pathian thu ka chhiar phawt anga chumi pah chuanin kan sawi zel anga, a hmasa kan chhiar duh chu hla thlankhawm number palina chang ruk thu hi kan chhiar hmasa phawt anga, hla thlankhawm ka lehkha buah chuanin phek 158 na ni a, hla thlankhawm. Number palina, hla palina, chang rukna. Ni a nem a, hlim a her bo hma loh chuan ka kal nang e, Mura tlang leh Beromual lamah chuanin. Hebrai bung 13 chang 11 atanga 14 thu zo hian kan chhiar leng e. Hebrai bung 13 chang 11 atanga 14 thu zo hian Pathian lehkha thu thianghlim kan chhiar leh dawn ni. Ka lehkhabuah chuan phek 327 na a ni a, Hebrai lehkhathawn bung 13 chang 11 atanga 14 thu zoin Pathian lehkhathu thianghlim i lo chhiar ang. Ran a thisen puithiam lal berin Hmun thianghlima sual tana hlana a luhpui thina ruangte chu daipawnah an hal thin si a. Chutichuan, Isua pawhin ama thisen ngeia mite chu a tih thianghlim theihna turin kulh kawngkhar pawn lamah chuan a lo tuar ta a. Chutichuan, amah an hmuhsitna chu phurin daipawnah a hnen lamah i kal chhuak ang u. Chutichuan, amah an hmuhsitna chu phurin daipawnah a hnenah, a hnen lamah i kal chhuak ang u. Hetah hian khaw hmun nghet kan nei si lo va, khaw lo la awm tur chu kan zawng zawk a ni. A thu kan chhiar Lalpan malmui sawmsak rawh se. Amen. Ka sawi tak ang khan vawiinah hian han dil takah chuanin he lai hmunah pawh hian sawi tur tam tak ka nei ve a, i ka rin aiin. Tah chuanin Good Friday te ni vangin Good Friday lam hawi deuha sawi kha ka duh si a. Eng pawh ni sela a thu Good Friday lam kan han hawi hianin Trinitarian hian heti hian an ti thin a, UPC te min hmusit deuh mai hianin Good Friday a lo thlen dawn hianin Good Friday a lo thleng leh dawn ta, UPC te Pathian a thi leh dawn ta, UPC te chuan ni thum chhung Pathian an nei leh dawn lo vek te an han ti a. Easter Sunday a lo ni a, UPC Pathian a tho leh ta, UPC ten eng nge ni Pathian an nei leh ta i lawmpui ang u ten han ti thin a, mahse khatia an tih kha tak tak lo ni ta se. Kan Pathian hi vawiinah hian a thi ngei a mahse a thih dan leh khatiang vel chu nakinah ih ka rawn sawi thawng a. Good Friday ah Isua a thi avangin UPC in emaw khawvel hianin Pathian nei lo dawn ni ta ila. Isua Krista hi Trinitarian ina an rin Trinity member zinga pakhat a ni ve a ni. Member pathum Pa, Fapa, Thlarau Thianghlim an ring a, chumi zinga pakhat chu ni ve a ni. Isua Krista hi Trinitarian te Pathian a ni ve a ni. Chuvang chuan anni pawhin Good Friday lai chuan Trinity rin tur an neih loh hun lai a ni ve dawn a ni. Trinitarian zawng zawng pawhin Trinity rin tur nei loh an awm hun lai a ni ve dawn tihna a nia, Trunitarian an ni vek dawn tihna a ni Good Friday lai chuan. Chuvang chuanin kha Pathian thih dan leh a hmangaihna avangin min tlan tura mi eh tisa a Pathian a rawn chan hianin lei leh vana khat tlat Pathian kha a zavaiin kha inthawina beram no taksa ah khanin a inbilh lut fai vek seng lo a ni. A hlimthla rawngbawltu Adama atangin han chhui ta ila, Pathianin leia vaivutin mihring a siam a han tih ah khanin leia vaivut zawng zawng kha Adama siamna atana hmang ta vek a, leiah hian vaivut awm tawh lo a ni lo. Adama taksa daih tawk tur chiah kha Adama taksa siam nan khan vaivut a hmang a, a bak kha leiah hian vaivut a la khat tlat a ni. Pathian lemzia chu Jeremia bung 23 chang 23 ah khan engtin nge tih kha, Lei leh vanah ka khat a ni lawm ni a ti a, Pathian chu lei leh vanah khat tlat a ni. Chuvang chuanin Solomona'n mi sang tam tak a sing tel len theihna temple a sak zawhah Pathian hnena hlan dawn pawh khanin Chronicle pahnihna bungruk chang 18 kan chhiar chuan, Nang chu van zau takah pawh hian i leng lo a nia. He ka in sakah phei chuan i van leng lo nasa zual dawn em a ti a ni. Chuvang chuanin eng nge ni, lei leh vana khat Pathian kha inthawina beram lo ni tura tisa a rawn chan chin kha a awm ta ni. Tehkhinna atana hei ka kut zungpui ding lam chin chiah hi hei chiah hi pharah lo chang ta sela, ka taksa dang zawng zawng nena inzawm vek chung hian Tikhanin ka kut zungpui chin chiah kha phar a ni ta a. Phara a chang a, mahse taksa dang zawng zawng nen khanin a inzawm vek ang tho khan. Pathian tisa a rawn channaah pawh hian inthawina beram lo taksa tiat chiah kha tisa a rawn chang a, a bak chu khami nena inzawm vek khan tisa a chang ve lo khan lei leh vanah la khat a ni. Chuvang chuan Jordan luia baptisma a chan lai pawh khan van atanga aw rawn chhuahtu tur te, thu ro taksa luah khattu tur te kha lei leh vanah la khat tlat mai a ni. Mathaia bung 18 chang 20 kan chhiar chuan Isua Krista khanin Kapernaum-ah inkhawmna hmunah Sunagog-ah khanin zirtirna a la mawlh mawlh a. Chutianga zirtirna a lak mawlh mawlh lai chuan ti hian a sawi a, Mi pahnih emaw, pathum emaw, ka hminga'n inkhawmna hmun apiangah chuan an zingah ka tel ve zel si thin a, ti a ni. Chu tisa a rawn channa kha chu awmna hmun bik a nei avangin a chang chuanin zawn te a ngai a, pan te a ngai thin a, mipui te pawhin an zawng thin a nih kha. Chutih rual chuanin tisa a rawn chang ve lo lei leh vana khat pangngaia kha chu a la khah reng avangin Kapernaum-a zirtir mawlh mawlh lai pawh khan Jerusalem-ah te, Bethlehem-ah te, khatiang khanin Galilee-ah te, ama hminga'n inkhawmna zawng zawngah khanin Isua chuan a awmpui vek tho tihna a nih chu. Tichuan, leia awm chung khan vanah pawh awm a ni tih chu Johana bung thum chang 13 kan chhiar chuan, Vanah tumah an lawn ngai lo. Van atanga lo chhuk a chauh lo hi chu mihring fapa vana awma hi a ti a. Heta vana awma hi tih hi a sap tawng lamah phei chuan who is in heaven tih a ni a, chumi awmzia chu Leia awm chung khan who is in heaven tih chu present tense a ni a, vanah pawh a awm mek tho. Hmun zawng zawngah leia awm chung khanin tisa a rawn channa ni lo, tisa a rawn chang ve lo, tisa a rawn chang nena inzawm tlat si a kha lei leh vanah la khat a. Chuvang chuanin Good Friday a kan Pathian thi kan tih pawh hi Thi tura tisa a rawn chanchin zawng kha a thi a. Chuan thi tura rawn chang ve lo kan Pathian a tho chu lei leh vanah khan a la khat tlat tho a ni. Chuvang chuanin Good Friday-a Isua thi vanga UPC ten Pathian nei ta lo anga an han sawi thin hi chu an hriat sual a ni tih laia kha I kan sawi hmasa duh hrim hrim a nih chu. Pathian thu hi kei ka sawi rei vak ngai lo a, i Chang thanah pawh tikhan ka chang than kha i kan zir chhawng kan zir chhawng a inrin aiin a tawp hma ang. Umm chuvang chuanin lo huphurh vak lo ula. Headquarters a kan upa upa PC Lalduha hianin a din chhuah piang hianin A zanah hun an hmang a, zanin chu ka ban harpui lo ang cheu a tia, a thalai ho lawm zuk tak hi a lo ni thin a. Chuvang chuan tunah pawh hianin kan inban harpui ka ring lo a nia, chuvang chuan uluk takin chutih rual erawh chuan min lo ngaihthlak sak turin kan ngen duh cheu a. Tichuan. Isua Krista an khenbeh chungchang thu a kha Hebrai lehkha thawnah khanin kan chhiar a, kan chhiarah khan engtin nge tih kha? Ram a thisen puithiam lal berin hmun thianghlima inthawi nana hlana a luhpui a luhpui tak a ruang chu daipawnah I engtin a tih kha? Ran, eh, kan sawi la, ran a thisen puithiam lal berin hmun thianghlima sual tan hlana luhpui thin a ruang te chu dai pawnah an hal ral si thin a ti. Chu mi awmzia chu thuthlung hluiah khan hei hi inthawina pangngai Temple-a'n hlan ang kha ni lo va, hei hi chu tlanna nia inremna nia inremna niah khanin ih Ram an hlan bik chungchang thu puithiam lal berin a hlan thin a, sawina kum khata vawi khat chiah thleng thin sawina kha a ni a. Chutiang ang ram te chu Maichama khanin Biakbuk tuala Maichama ah Biakbuk ah khan Maicham a awm a i ti mai teng zawk a, hmun thianghlim pawnah khanin chutah chuanin an talh thin a dar Maichama khanin Chuta dar maichama an tala chu a thisen chu puithiam chuanin inremna turin hmun thianghlim berah puithiam lal ber chuanin a luhpui thin a, a sa erawh kha chu a thisen chauh a luhpui a, a sa erawh kha chu daipawnah an hal ral thin a ni a ti a. Chu chu Isua Krista ina min tlanna tur atana entirna a nih avangin, chutichuan Isua pawhin ama thisen ngeia mite chu a tih thianghlim theihna turin kulh kawngkhar pawn lamah te chuan A lo tuar ta a ti. In ngaihtuah ngai em? Isua Krista hi engvangin nge Jerusalem khawpui chhung hmuhnawm en chak a tuihal mipui tamna hmunah khan kheng bet lova dai pawnah kher kher, khaw pawnah kher kher an khen behna chhan hi tih lai hi? Chu Isua Kristan kan tana nun a hlannaah hianin i khawpui chhungah khanin hlan lovin daipawnah hmelhriat awm lohna hmunah khanin kan tan hianin a nun a hlan a nih chu. Chu chu ringtu nun kawngah pawh awmze nei min zirtir tur a nei a nih avangin uluk taka in rilru a lo chhui ve turin kan duh cheu a. Isua Krista khan a dam lai khanin mitthi te kai tho a, damlo te ti dam a, phar te ti thianghlim a, tanpui ngai te tanpui a, Mipui sang nga te, mipui sang li te khatiang ang khanin ih a hrai a ni tih kan hmu kan hmu nih kha mi tam tak a tanpui thin. Chutiang a nih vang chuanin kha Jerusalem khawpui chhungah khan Isua kha kheng bet ni selang chuan ka tui a hal a tih pawh khanin Tui in tur petu an awm ngei ngei ang. Tanpui a lo ngah tawh lutuk Isua khan khawpui chhungah khan. Mahsela, chutichuan Isua pawhin ama thisen ngeia a mite mite chu tihthianghlim theihna turin Kulh kawngkhar pawn lamah te chuan a lo tuar ta si a ti a. Isua Krista khan kulh kawngkhar pawn lama a tuar kha a lo ngai tlat mai nih chu. Engvangin nge kulh kawngkhar pawn lamah kher kher a tawr a ngaihna chhan kan tih chuanin kulh chhungah lainatnutute karah khan lo tuar ni ta sela. A zuitu turte hi kan thianghlim zo dawn lo tihna a nih chu. Ama thisen ngeia mite chu a tih thianghlim theihna turin kulh kawngkhar pawn lamah te chuan a tuar ta si a ti a nia. Isua hnung kan zui dawn chuanin kulh kawngkhar pawn lam kan pan ve a ngai dawn a nih chu. Vawiinah Good Friday hmangtute zawng zawng hian Isua hmuh kan duh a nih ka ring. A awmna kan hriat a ngai a ni Isua hi. A awmna kan hriat loh chuan engtinge kan pan thei ang? Kan tana tuarna hmun ngaihtuah lo hianin i. Amah chu kan hmu thei dawn lo tihna a ni. Chuvang chuan Bible hian chiang takin Isua hmu duhtuten an hmuh theihna tur hmun kha min kawhhmuh ta a ni. Tichuan, khawchhung leh daipawn in an lohna te chu han mitthla ta ula, khawchhungah chuan in leh lo tha tak tak te kan nei a, thenrual tha te kan nei a, hmangaihtu te pawh kan nei a, a min hnem theitu khatiang ang zawng zawng kha i kan nei a ni khawpui chhung khawchhungah chuan. Mahse, Isua Krista pawh khan a tuarna hmunah chuan a hmelhriatte pawh khan hlat tak atanga tapin an awm ten chum a ti nih kha. A huaisen pawl a sawi Petera te pawh khanin ral atangin an thlir ngam chauh a ni a. Chutiang a nih avang chuanin i. Daipawn nun leh khawpui nun kha khatiah ang khanin i kan man thiamin ka ring. Khawpui chhungah chuan a thenrual tha te, lainattu te, hmangaihtu te khatiang ang khan min tanpuitu tur tam tak an awm thin a. Mahse, chumi hunah chuan Isua Krista pawh chuanin kan tana tuarna hi tleitlak lovin, Hmelhriat puma awm lohna hmunah daipawnah khan a tuar ta a nih chu. Chumi a nih vang chuanin chutichuan an amah an hmuhsinna phurin chu phurin a hnenah daipawn lamah i kal ve ang u tiin min sawm ta a nih chu. Isua Krista hi kan hmu duh nih chuan vawiinah hian kan tana tuarna hmun chu khawpui chhungah a ni lo, khaw chhungah hian a ni lo, dai pawnah zawk a lo tuar a nih chu. Chuvang chuan Isua Krista kan hmuh theihna tur chuanin dai pawn lam pana kan kal a ngai ta a ni. Dai pawnah nih loh kha chuanin ama thisen ngei a mite chu a tih thianghlim theihna turin kulh kawngkhar khawpui pawn piah lamah chuan a lo tuar ta si a ti a ni a. Chu tak mai chu vawiinah hianin han zir chhuah tana ka duh em em mai chu ringtu a thlarau mi kan ni a, ringtu Isua Krista zuitu kan nihna kawngah hian He kraws kawng tak tak hi kan zawh loh chuanin midang tana ei tlak nun kan nei thei thin lo a ni. Daipawnah chuanin a hei kan senior te hian an sawi thin a, kan senior pastor te hian an sawi thin a, Kohhran hian A rawngbawltute, upate, heng mittuite pawh hi a ngeih em em a, chuvang chuanin Kohhran upa mittuite pawh hi a tla fo tur a ni te hi an ti thin a, a dik viauin ka ring. Chutih rual erawh chuan Isua Krista ina kan tana min tuarsakna kalkawnga zui ve tura min tihah erawh chuanin, Mi hriatpuia kan tuarna te ni lovin pindan chhungrila kan tuarna hi min kawhhmuh zawk chu nih hmel a ni. Mi hriatpuia kan tuarnaah chuanin a min lo hnemtu, min lo thlamuantu, midang min dempuitu te kha an lo awm thin a. Mahse, Isua Kristan daipawna panna kalkawng kha kan zawh ve dawn a nih chuan, Isua Krista an tih duh dah lai khan tuman an thlamuan lo, tuman a ti duh dahtute kha an dem sak lo. Chumi hmun chu ni Isua chuan in a pan ni. Chuvang chuan ringtu kan nihna kalkawngah ringtu nun kawng kan zawhna, kraws kawng tak tak kan zawhna tur chuanin Isua Krista an hmuhsitna kraws phur chung khanin daipawn lama kal a ngai dawn tihna a nih chu. Chu chu vawiinah Good Friday kan hmannaah hian Isua Krista kan tana tuarna hmun daipawn thenkhan kan kal thei ang em? Tih lai kha khatiang lampang zawng khanin a ringtu nun puitlingna ang zawng kha Kraws kawng han sawi kha. Vawiinah hian ka rilruah hianin i a lo lang zual deuh a. Tichuan, i mimalah pawh thlarau mite i han in en thin ila, han ti thin ta ila, a tuarna te pawh kan lo nei thin. Chung zawng zawng te chu i min hriatthiampuitu kara tuar chu nuam a ni. Amaherawhchu min hriatthiampuitu kara kan tuar chuanin kan tuarna vanga malsawmna kan dawn tur ang kha kan dawn hmaiin miin min lo tuam dam hman leh thin a, Isua hnen kan thleng hman tak tak thin lo a ni. Chuvang chuanin kan thuchhiar pakhatah khan engtinge tih kha hla thlankhawmah khanin ni a nem a, hlim a her bo hma loh chuan ka kal na nge? Mura tlang leh Beromual lamah chuan a ti a nih kha. Hla thlankhawm kan en chuan Sunam nula leh Berampu tlangval rethei tak mai inhmangaih, inngaizawng, mahsela inhmu thei lo tura min an tihbuai zel an tihbuai zel thin an ni tih kan hmu a. Tah chuanin chutiang chhung dinhmun a nih vang chuanin hmeichhia nen an inhmuh theihna tur chuanin a hmangaih tlangval chuanin an RV tur kha a sawi ta. Chu an RV tur chu Berawtlang leh Muramuala a ni. Muratlang leh Berawmualah khanin hmeichhia khanin tlangval kha a ngaih chang apiangin a mamawh chang apianga a panna tur hmun kha an siam ta a. Chu hmun chu khawnge kan tih chuanin Muratlang leh Berawmualah khanin ka lo awm reng ang, ni a nem a hlim a bo hma loh chuanin chu hmunah chuanin ka lo awm reng ang a, i duh hun hunah min rawn hmu dawn nia tiin tlangval chuanin a hmangaih nula ina a hmuhna tur hmun kha a sawi ta a ni. Chuvang chuan chu hmeichhia chuanin a tlangvala kha a hmangaih a kha a hmuh chak a chang apiang mai chuanin a pan tur hmun chu a awmna tur atana sawi Muratlang leh Beromual lampang kha a ni ta a. Chu chu Isua Krista leh a Kohhran entirna a ni a. Enge Muratlang leh Beromual chu kan tih chuan, Isua Krista a lo pian khanin, khawchhak mihringte khanin Isua Krista enna tanah khanin Mura te Bero te an rawn pe nih kha. Chuvang chuan chu chuan enge entir kan tih chuan Isua Krista tuarna hmun Kalvari tlang sawina chi khat a ni a, Beraw tlang leh Mura mual, Mura tlang leh Beraw mual tih chu. Chu hmunah chuan a hmangaih kohhrante chuanin kan mamawh hun apianga kan hmuh turin Isua Krista chuan hla thlankhawmah hianin enge ni min lo nghah tur thu Ni a nem a hlim a ral hma loh chuanin Mura tlang leh Beraw mualah chuan ka kal ta nge tih ang khan keini pawhin Isua Krista kha hmuh kan duh chuanin chu tlang lam kan pan chu ngai tihna a nih chu. Vawiina Good Friday kan hmannaah pawh kan tana tuartu Isua Krista hi hmuh kan duh nih chuanin hmun dangah awm lo. A awmna hmun chu chu Mura tlang leh Beromualah ka kal ta nge tia. Chuvang chuanin a hei Kalvari tlang tih kal kal reng turin ringtute hi min duh ni. Mahse kan kal reng lo tlat mai. Enge kan tih chuanin Kalvari ngaihna chhan turin Isua hi kan mamawh tawk lo thin a. Mi inhrehawmna leh harsatna te lo tawh a, Pathian thu anga tuar tang tanga tuar hram hram a chutiang a nih chuanin chung a phurrit chuanin Kalvari lama hawina hawitirna Kalvari lama hawi chakna a siamsak thin a. Chumi avang chuanin mi in Kalvari-ah hi an pan thin a ni. Ringtu nunah hianin a lo ngaihtuah ve mah teh u. Vawiin chu ka hlim lutuk a, Kalvari lamah ka leng ta a tih hi tumah an awm ngai lo. Kalvari-ah hian leng thin turin min ti a. Kalvaria leng tur hian hlim lutuk lam a ni lo. Phurrit phur avang te, lungngaihna avang te, beidawnna avang te, manganna avang zawk hianin a chhawktu Isua Krista awmna Kalvari lam hi miin an lo pan zawk thin, an lo ngai thin a ni. Chuvang chuanin daipawn nun Mitthla chungin rinna kalkawngah pawh a he tia kan tih honaah te hianin a champion reng tumna atang chuan tuman Kalvari ngaihna chang an hre lo thin. An nunah Kalvari ngaihna a awm lo thin. Amaherawhchu phurrit a lo awm ve leh hianin chu phurrit laka min chhawktu tur awmna hmun Kalvari chu mi chuanin an lo pan thin a. Chutah ngei mai chuan vawinia pawh hian Good Friday kan hmannaah pawh hian kan Lalpa chu hmun dangah an theng bet lo ve, Kalvari-ah ngei mai khan an theng bet a ni a. Ringtu nunah nisa a lo awm chhunga ni a nem a, hlim a boral a bo ma loh chuanin ka kal nang e, mura tlang leh bermual lamah chuan tia min kawhhmuh ang khan Isua Krista hnen chutianga a enge ni khawvelah hrehawmna leh thlemna, lungngaihna te harsatna ten min chim lai hianin amah chu kan mamawh reng tih hria a, amah kan hmuhna tur hmun daipawn a mura tlang leh bere mual Kalvari lama kan rilru kan ngaihtuahna te kan pek thar theihna turin a thu kan han sawi tak te kha Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.